pa ta na mi hlang mi tu chuan pathian hi kan hnai henga ni Jacob Bungli chang re thu kan hmuangin pathian hnai ro ti chuan ani na hnai ang chu ti kan hmu ani pathian chu engtia kan hnai ta kang sam som thum pali chang som pali thu kan hmuangin sual kal san na thil tha te ro rem na zong la au min ro ti thu kan hmu ni sim ngai kan nei te sual kan sim ve khang ani chu talal pa hen kan in hlan hnu chuan galatia bungruk chang som pasari thu tuna china chuan tu mai ni ti buai to su se ka taksa hen isua chin chi ana te ka pu sia atini kan nun phim khul le uluk takin ni tin hun kan man chuan lalpan min veng zel don ni lalpa nen chau I hun le ni te lo chia la le su lo pan la lo hnai ve zelang che lalpan a thu mal min sai sak